ngai thatu te le clear tu te song song in zabain chi bai le vek ole ton tum kan video po hian case ngai nom le dang dai tak mai kan ngai thlain kan thler ho le dona video te apuna changa top thlengin min lo thler sakin min lo ngai thak sak le chho don ya ton chuma chan sin kan soi tur Carolina voice kom somni pathum mi hi new year ka piang le seilian ani a nula fel tak ani bok nen prop zirlai ni mek song chuan oites na te le arim chang ang te thok thinin a hun ol nei kara ti po tong le lin lam na ti po a thok tel boka chung mang chuan a zerna in sen saw na song song te po chu ama in tum bek chu a du thina in heti chung hian in lama anu chu thei pato pin a poi thin boka nima sela a thok rim em chung po hian ain dei the reng reng lo hei wang hian nadang tho tu de chu a zong pa reng thowa te chuan kum sang ni som pasari kuma chuan meche group pakhata United Arab Emirates a fane theilo te ta na fa pai sak manga sum tho chwa thena post pakhat chu a mu fu ta hlo maya chota voi khat fa pai sak na manata na an soila chu sum tam tham tak ni in US dollar phe chuan dollar noi kha singa lai alo ni bok nen chu chuan amit ala ta em maya chu vele post ron siam tu agency lam te chu bengal thoin chuta chuan meche pakhat hian trong kam thiam tak mai hian akal phung tur ang zong song da chu alo shil ngal vat boka a soi zel dan chuan kerol nai chu naw pai sak turin ain fit to kem ti test na ang chi medical exam chu paltlang angai don phota in an naw pai sak tur hun chung thakwa top chu contract anga kalpui tur ni in chumi hun chung zonga an chena to dubai lama chuan apartment nuam tak an pek thei tur thole private a in check up na tur zong song tele ama motor ang song song de chu an tum sak vek dona heba ka hian an client de chu minei nung tak chung ko ami vek ni in fane thelo fane lama har sana nei ani tlang puya engkim mai chu dan phalna thlap le official taka kalpui thin ani thu chu alo soitel da bok ani chumi hnuwa chuan karol nei chuan hun engama chen chung chu chung sarogasi anti midang manga naw pai chhon tir ang che chu apoi motor ang information te ala khom nuwa zirchiana te nein anu po chu abiron ve boka nima sela anu ero chuan chung sarogasi anti ang che chu arin zong alo ni ve haulo amai ro chu an sumo mo na chu a haibik lo awangin a fanu thil ti tum po chu dan boy shan po atum lem lawa te chuan me thatop lam alo ni chuan kerol nei chuan anin rem siam na turatan awai khatnan paper chu assign ve ta a chumi hnuwa warso lama atak sadin hmunsiat nan medical exam chu nei vele in chuta a result a chuan wan nei thlak tak mai hian an do dan ang thlapa thani in naw pai saktur po chuan ain fit thatok le bok ani te chuan July thla aron in her chwaka agency lam te chuan thona ticket rol chuan an contract sign tir tura bir chu ron thon telin chuta chuan phek somni pariat lai mai chu arab tong vek hian thutam tak alo in ziaka chumi wan chuan tong le thiam tak roi taringotin a hria thiam lo te nen lam chuan a le lin tir ta veka te chuan chung le kha a thu in ziak te chu ain ang tlang deuh vek ni hian alang naw te risel tak nei sak tura in tiam na ang chi te damdoi an pek anga piang thataka e som angai don ti te zu le roi hlo ka inoi sim laka filim angai tur tho te le a hun taka doctor nena in check up angai zel tur thu ang te chu alo in ziak tel nuala in chung dan som lawa bo pel te tan ero chuan shemna na tak mai poisa choi thlenga aum thei don ba ka naw te an thin chho ve le client te chuan dan ang takin naw te chu an lak sak ngal thei don bok ani nima sila chung le tu chuan chung point sang an ron zia lam tel singa chuan hilmak le danglam ti deu ani tatlat mai kontraka chuan Carolina chu a medical check up na ang chi song song de chu kim chang taka an du thole clinic doctor ten chol an ti anga ma an lak na song song te po chu a zombek angai don thu alo in ziak tela chu mai ni lovin a hnoi le a chuan Carolina chuan nawa pai sakawanga atak salama har satna emo ngong pui tak alo nei pal ani po in agency lam te chuan anin rol don lo thu an lo tar lang tel bok alo ni a chumi ni wang chuan tong le sak tu po chuan chung an thuron zia tel ang chi chu damdoi in lam ne na in rem siam na ang chia atam thin thu suin Carolina chu dan shimi lawyer ron tel turin a cha ta boka
chu vele ani po chuan lawyer chu beron ngal watin lawyer chuan chung contract chu dan pa ngai ang taka siam ani thu chu alo shil maya nima sela athu inziak then khat ero chu thu bel chen tlak lutuk ani lem lo awangin lawyer po chuan Carolina chu agency te hnian atanga kim chang taka shilfiana dil turin acha til taringot mai ani chumi hnuwa Carolina chuan lawyer soi angin thunei tu tilam chu lekha ziaka wathon ngal watin ni hni hnuwa chhana adong le ta chawa chuta anron chan letna chuan an clinic chu rampum huapina an hriat lar ani thole an contract te po chu UAE dan hmanga siam vek ani thu chu anron seita a chuwan chuan ngai thatakin contract chu assign ve ta ani te chuan July ni somni pathuma Dubai lam chu panhalin airport a chuan driver pakhat a hming chuana loking lang hian alo mok rana chumi hnu chuan khopui hlat lampang tak clinic pakhata hian hroi nga ni in chulai clinic building la chu polama tanga alandana chuan tonlai tak changkang tak maya glass manga thuam kha pek ania a konson malama chuan medical center ti hi lian puin alo in tar lang kala tin a chung chu marbala cheivek ni in air conditioner po chu om tel veka hei mai ba ka thunei tu ni om tak tak khau po chuan uniform te an lo ha thup bok ani ti chuan an thlen hnuwa chuan Carolina chu doctor office ama hruai ngal ania chuta chuan Dr. Hassan an ti chuan in hmel hria tirna te lo nei ngal thuain mi chelam doctor singa athunei tu ber ani thu te alo soya eiba ka hian an kal phung tur te po chu soifia bokin amma sabera chuan atak sapum pui chu exam ani anga na pai thei turin atak sa chu drug se khat manga enkol masak ani photanga chumin zo mi pachi chu anda lu to mai dona eng zong zong te chung hi kar engmo za dai ani dona wangin Carolina chu an clinica building pakha chena tura an bo saina lai hmuna chuan omri angai dona chuta chuan amamo tur ang zong zong po chu om tel ngal vek dona ma se mi pachi chu hlotling taka anda lu thei huna chu Carolina chu khopui lama apartment a chuan anom tir tur thu an shil thung ani te chuan ama endik neu neu chung chuan ni thumlai o in chuta chuan thesen test te ultrasound ti tile mithiam tak tak te noya chuan te sang sang chu apal tlang veka engkim mai chu akal tlong bok nen Carolina tan po chuan ngai thatlo na tur engma chu aom lo te chuan ani lina a chena tur an ti building lama chuan son pheile ni in chuta chuan room chu atet mai pe lama khum pakhat dokan te wardrobe le bathroom pakhat chau chu alo oma tin tukver pakhat hi damdo in ko chwalam hoi hian lo om tel ve bokin room chung in rem kwal dan chu hotel ai ma in pindan pakhat om ve satlia top hi ang bera chuta ain son hnuwa chuan hormone injection chu la tang ngalin zing tin mai hian nurse pakhat chuan aron chiu zia baka atak satin mun a thatle thalo chu aron endik tel zia boka chuta chuan Carolina chuan khopui lama anin son phei thei hun tur chu nurse lo zo thinin nurse la chuan lo la ngak deuh turin ne mi pachi chu an da lu fel thei huna anna son chuak don ani ti chu a shil mai zela te chuan kar hni aliam le hnuwa chinung chu Carolina ya chuan da lu tuma po cha ngal ni in zaina room lama an nor lu ma chuan contract form pakhat amarim ti na ngeya thil kalpui ani ti lekha in zena chu sign tir ni in zaina po chu twang taka nei ngal ania ma se hemi hnuwa hian Carolina chuan ani leng hun chu dam lo mutna wat anga doctor le nurse endik na hnoya chuan amang ral ta thina doctor te la chuan arai le rai lo hriat na na kar hni tal nga alangai don thu chu an shil po thina ma se ani tan ero chuan chung hun chu anin omin hunde chu kalmuang ati thin ba ka room po chu a chho san lo ang tluk hian ania amai ro chu he room a chung hian lekha bu chher tur te pek tel ni in tablet internet man vek theina tur ang chi po chu an da tel sak boka room kha chu messenger kal tlangin anu chu api pop thei hlo mai chuta chuan anu hne na engkim me chu akal tran tho sein anu po chuan alo ho thei hun tur te po chu alo zot ve boka chuta ani chuan thlakon hnuwa a ho wat thei tur tho chu lo sein lim takin anu nian chuan anin biak na po chu an ti top sei ve maya te chuan kar ni hnuwa tlong takin naw apai ngei ni ti chu test na atang chuan hria theini in Dr. Hassan po chu alom hle bok ani
hemi hnuah hian Carolina chuan apartment lama inson lo chu adil ta a mase doctor chuan kar thar lo om tura anau pa chu endik le angai phot don tho shirin alarem ti sak me olawa ke chuan kar aliam zela ani tan chuan inson chhuani reng chu om theidalo ama po chu a hlau thong ve tan to bok nen nurse ho ne na chuan a chwa thei hun tur te chu a zot ve reng china mase nurse la chuan a zona chana tak soi hlom lo chuan doctor in test result nga angai ri don ani tia a sei chong chu an ria thechin ani thu chu an sei me zela hemi ni wang hian chutia om top reng ai chuan ti in building chu chosan atum ta ani nima sela awan doi thlak tak main kong ka pui chu khol manga kalvek hi alo ni reng maya mase security guard chuan non sei fi angal watin chutia khol manga an kal kherna chan po chu dam lo te ta na a him bik don thule phalna nei lo te tan chuan chwa mai thei lo thu chu alo shil tel te boka te chuan anau pai changa akar rukna chuan Carolina chu Dr. Hassan office lama kauni in Dr. Bula chu mi pa pakhat Mr. Al Maktama an agency lawyer tia in se chu alo om tel ve boka Carolina chu thutura ti ni in ama tak chuan document chen kha chu an lo chhop til noya chu vele Dr. Hassan chuan chung chu lo sei fi angalin Carolina in contract assign khan azong nge tur chen khat alo chher tel kim lo om tho aseita a chu odam taka soi pa si hian an contract assign rola assign tel ve an thu bel pathom na chu asoi chok ta ngala ma se keroi ero chuan chatiang om tel ti chu ase ve haulo thung chumi hnuwa Mr. Al Maktam chuan file chu ron peli in chuta chuan sap chunga phek tam taka thulo in ziak noi a hian Carolina signature le assign thale kum July thla sang ni som pasari ti chu alo in ziak tel ko maya nima sina Carolina yen chung le kha chu a chiar nuwa chuan alandan maya handik lo le dan kal lam thil in ziak engma chu om lo thunga chuti ral chuan ama nge maina chu le kha chuan midang ta na naw pai sak chu voi som lai mai pai sak tura alo saina le som panga chuang lai a o theidon thu chu alo in ziak lang ko maya chu thil hmu vele chuan oi har ati tak zet ani ber chu thu chu chiar non le thinin ain sum zo lo chuan naw voi khat pai sak le thako chungang atan chawa asain thu chu asoi chuak ve ta a ma se Mr. Al Maktam ve thung ero chuan Carolina signature nge ani thole engkim mai chu dan pa ngai angvek ani ti chu alo sei ve thoya chuta Carolina chuan bum ani thole chung chu asain tel lai reng a shed lo thu chu ron sei le in anin lama ho bata contract chu ti top mai adu thu chu asoi chuak ve tarimota ma se chu thu asoi ve le chuan Dr. Hassan chuan lo nial ngal patin UAE dana changle chung an contract kalpui changat phei chuan an du huna contract chu an ti top mai thelo ani ti chu aron shil ta ngala emi nu a hian Carolina chuan naw alo pai ve tan che bok nen engkim mai chu ani dan tur ang thlapa ti fel ani to boxi ati ngana shilo chuan doctor ne na chuan chung thil chu du lo tlata ang se enge thleng je lang ti in azot a hiala chu vele Mr. Al Maktam chuan lo chang ngal fatin contract bo chhiat awangin agency da chuan mo phurna an lakvek angai don thole ama ngei po chuan poisa fai US dollar million ni le damdo in lama an lo in sen so to na song thleng chuan a choi vek angai don ani ti chu a shilta a chu mai ba ka UAE dana tang phei chuan chung chu in bum na angle dan bo chhiat na criminal case ang ani theitur tho chu a soitel ta bok ani chu thua han shat vele chuan Carolina ichu aham hai zo ta vek mai million ni lai choi ngai tur le criminal case file theina tur alo ni tel bok nen chuan aril ru a hata e mema chumi hnuwa chuan alo yar roi bat adu thu chu soile in Mr. Al Maktam po chuan lawyer right tur chuan dikna chanvo ani thu chu alo sei ve ngal boka nima sela amarem ti na le adu thlan na nge manga contract po chu sign ani thole engkim mai chu dan kala thilti ani lo thu chu a shil non til le bok ani te chuan hemini tlailama hian ano chu biak po wat tumin a bele ta a ma se van doi thlak tak main tableta chuan network reng chu alo man thei to holo mai chu vele nurse chu zot le ngal watin nurse la chuan amang thei to ri don lo ti le ama chu doctorin anaw pa ya wanga
Adam taka angai ni tia thu alo chwa fel to wang alo ni a chu vele athil ton zo sai te zo she thiam no chuan out vak vak mai pon lam khovel ne na in biak po theilo tur chu angai thiam theimio lo chu vele security guard chu local ngalin nurse nen chuan Carolina izo mona dam doi mang chuan anon chiu muta a anua aron harle chuan ama chu son chu ani ti chu in chi thiam mal thuain awm na lai la chu room pa ngai ni che si lo namdoi in khum mut na wat ang chi hi a ang atibira dokan te le bathroom omin tokver po om shan chong lawa chuta tang chuan pon lama tanga kal nan tlat ni in heng zong zong hi Carolina voice ke tan chuan Dubai rama atan in chan tir na sau chu alo ni reng mai anau pai voi khatna po chu chulai wata nge chuan a man ral milta ani de chuan awm na chuan strict taka thil reng reng chu kalpui ni in zingdar saria thok man nge nge angaya tuk chuan chu zingdar ria ta eitir ni in atak sadin mun endik na hun chu dar kwa ani vele thunga tin eitur chu ni khata voi thum pek thin ni in doctor de chuan athil edan tur song song thleng chuan routine mumal tak an siam sak veka ma se eitur hrisel lo ang chi reng reng chu ei an phal sak lo top thung ei mai ba ka kar khat chongin voi khatal ultrasound nei tir thin ni in thakhata voi khatal ama chu te sang sang nei tir thin ani boka chutiang reng renga a hun man chu sheom ati thinin rum tam tak alung oilo zia lan tir nan hian chu hialte a ngei lui thina ma se om ziala chu om the chong reng reng si lo thunei tu ti ho mu adil na po chu rem ti sak ani ngai lo ba ka chu a ngei lui po chuan doctor de chuan jeep te khai sakin chuta chuan atak samamo tur ang chi dam doi chi sang sang de chu an ka blut le zel thowa a au beng chen deu la in ol sam tak hian modna dam doi chu an chiu lut le pop mai zel ani te chuan chu tiang reng reng chuan kar engemaw zat aliam ta a ama Carolina nei po chuan chu tia adu lo sia alan tir na chuan omzia anei thedo na shitalavin naute po chu apai tluang chhowe ta zela atak samamo tur ang chu pek tel zel ni in naute apai lai po chu ngun taka endik chhozel ani boka nima sela heta hian doctor chuan mimal ang taka ngai sak ni lovin damlo an enkol satlia pa ngai ang mai hian a boi pui thin ni berin alang apum chunga naute oma wang chau chuan a thatle thalo chu an zo te reng mai zela amimal ang tak po chuan Carolina chu biak emo kom po chu ani ngai shan lo te chuan naute nei hun alo ni chuan awm na hmun ni thosi naw nei na watlama chuan nor lu ngal ania heta hian naute chu tluang taka nei thein mechia kezi thum le gram sak ni laya rit ani nge nge a amai ro chu a hring tu nu ero chuan reilo te chau naute chu hmove in a hnu luka lak bok ngal ania a hmule to ngai reng reng lo bok ani te chuan naute ani zo hnu luka chuan ataksa a ha dam theina ni hni chau hun pek ania ani thumni atak chuan doctor Hasan bok chu awmna chuan ron kal in ataksa din hmun te chu aron endik sak le beka chuta chuan naw pai le theiturin a cholam te po chu ani dan tur pa ngai ang taka awmle to thu chu soin hemi hnu kar ni na loka hian avoi ni nan anaw pai le na tura chuan malak tan le ngal anita a etialai mek hian ani tan ero an thutluk na chu lo pom zel top mai lo chu ti thei ani shan lem lo ani te chuan kar thum hnuwa te sang sang nei tir le char char ni in namdo chi sang sang mai ba ka mi pachi chu ka lu sak le ngal ani a thakat nuwa chuan naute chu apai hlotling le thei ta hlo mai nima sela ani tan ero anaw pai voi ni na chu ahma sa zo kami nen chuan adang lambik em em maya ataksa te chu a ribel na sain avung tel boka anua phei chuan ti sen sang te lo nei ta hialin doctor chuan treatment sang sang mang chuan an enkol ta sela nima sela naw nei po chu atan chuan a har sa to hle thung Carolina chuan avoi ni na chuan mi pa hring ve thungin ani zo hlima chuan lakshan sak le ngal ania hemi hnu atang ngat phei he chuan a omna hmun chu hria theidan tur kong chu azong ta char chara chulai hmuna staff na thok then khat in biak na chu longai thlaro in chumi clinic chu thlaliara hmun pakhata ani ti chu a hre theita a alanda da chuan an omna lai chu mechia te amang thowa an bum to ti ho lo thei lo na awanga naw an pai tir na hmun ni berin alanga ama chau chu chutiang ang tong chu alo na bi kho lo mai an room ko chwa phea chuan meche o ti le
nau te chap thom ri te chu she fo thinin tum khat phe chu nar saulut pakhat ne na chuan ama anga nau te an pai tiar ang chi chulai hmuna chuan anon ve ti in alo zo taringota heta nurse opa velam pangta kum somni bor vel mel pu Philippines me chi ani nge ya asia chuan adu ang tak chana chu a pe thei lo thung alo sei zong chu andam lo en kol lai de chu mimal taka lo biak le thil soi pui chu a thei lo thuin a chang taringota nima sila keruli nei chuan chu nurse mela leinat na na satak mel a mori ngota chang chuan be se na sang tak anei chan le thei thung ani ye chuan anau voi ni na ani zo nuwa karlina chuan anau pai voi thumna turatan malak le ngal ni in hemi tum hian ataksa te chuan a chiat pha na satba ka anau pai na konga apui tu ber a hormone se po chu a chaklo ta hle maya a mai ro chu doctor te chuan a ma ai tam jok chuan dam doi te po chu pe chhol in a voi thumna nau te chu a pai hlo tling le thei ta hlova nima sila ani tan ero chuan thi pui the na khophialin ataksa chuan ator pha thung lu hai luak chok le taksa changoi ngoi ang de chuan om fo ta thin ani te chuan dubai a thlen tir tang khan umni lai alo liam be le tareng mai nima sela a hun ni ani te chu tes neu neu ni reng chunga a man liam thina wangin engtia nge hun a man po chu mumal tak puin a she to lo anau pai boi thumna chuan doctor chu zot le ringotin chung an nau te te chu tu hne na nge an pek thin ti in azota a ma se doctor chuan alo boina tor aum no thole nau te te chu konchakami anga chung ko hosa tak te ne na pek ani thu in alo chang maya he ba ka hian nau ashin sakapyang hian a bank account na a poisa to chu anda sakzel thole ala paile torte a hlen chwa thei huna an la pek bel tor thote a soitel te bok ani nima sela Carolina ero chuan poisa te chu adong ngai don lo ti chu a hriat chian emu pangin bedon na chuan a khat ani ta bera chulawa avoi thumna atana naute ani le nu a phe chuan a taksa chu a che so tin ti senjam kal thalote nungjang na ben bon ang chi te po chu anei pha mai ba ka naw pai po chu a har sa to don ni in alanga he wang hian doctor te po chuan en kol na sang sang mangin thei to pan chwale ta a amai ro chu atum li na naw pai le na chuan kar som pani na naw chu a chet pal ta hlo mai hemi nu atang phe he chuan treatment som tak tak nei pui ngal ni in Dr. Hasan apo chu alung oi vak lo ani ti chu atong kam manda na te chuan a hria theta a chumi ni wan chuan naw chiat nu lokal thomna chuan avoi li na to chu bo sei le ngal ni in tuang takin apai vele theimaya nima sela apian hun tur nia an chu sa ai ma de a chuan ron nein naw te po chu tlong taka nei nima se alian niam lawa emi nu a hian Carolina ipo chu awmna wata bok chuan son phele ngal ni in dulrang ane na sat pha ba ka asam de thleng mai chuan atlak na sat pha emema kumsom ni paruk chawla ni ma se a mele atak salan na chuan kumsom li mel dei aputo thung hemi ni wang hian anaw pai voi nga na le avoi rok na inkara chuan tumtam tak in ti hlum alo tum hial to ani oma moda damdoi anron pek thin de so lo da kholin voi le khata e ta pek thina nurse e doctor ten Carolina icho jinglama ni ko shelawa alo omchu ba mu in a thei angaranga damdoi te cho lak chwa sak ani no chuan an chan chuak le thei ta hlo alo ni a chuta china phe chuan alaka hian strict taka malak zui ni in damdoi an pek zong zong te po chu nurse mo lai nge ya a ezel angai to thin ani chutianga in khung be reng cho she om ati thinin achang phei chuan in chung ceiling lam te chu ni lenga mel chung hian amutop zela achang le rilrona em hian a taple bak bak thin boka nima sela chulai om staff te ero chuan ngai sakna chete ma an lan tir ngai lo chota tanga ama an do ber ni lang ta chu naw apai le ba thena na taksa shisel tak nei tir zong chu ani deu top mai de chuan avoi rok na pai le na chuan be se na sang tak mai chu Carolina i chuan ani thar ta tlat mai a chan chu chulai hmuna chuan doctor lanaw pangve tak kumsom thomi amita intran ti tura local so om tharin a doctor masati anglo tak mai khan angai na tom mel ngal emema tum khat chu doctor amita chuan Carolina laka endik na an kalpuilai te chuan mimal ang taka ngai sakna chu lantirin chu vele Carolina chuan chulai mun clinic a chuan engthil tinge thleng thin ti in asot taringot maya ma se doctor amita be thong ero chuan
azona pumpel tum ni om tak mai hian chulai hmuna chuan mi thar ani ve chau tho le internship tilai mek ani tho chau chuan alo changa chumi nuwa Carolina i chuan ama chu atan pui thengim tia azo ve po chuan Dr. Amita chuan ama chu endeu top hian alu athin sana ngoi ringin a chhosan vele ta ani ti chuan a karle cholama po chuan Dr. Amita chu arum lama chuan aron lang ve deuh reng zela te sang sang te nei puin ani po chuan chanpui lo dil chu atum boile to lo a chan chu Dr. Amita chu ama ani lo midangin anon thlak ve reng thei ti chu a hriat telwang ani a ma se ni khat chu wata midang tu ma anom lo lai takin Dr. Amita chuan Carolina iso adin mun a hriat thiam pui vek ani ti chu zoite hian aron soi chok ta a chuta a soi zel dana chuan ama Carolina din mun anga ombe chu ram sang sang mi me chetam tak anom tel ve thu chu a soi tel ta boka chu vele Carolina chuan chung song song a hriat vek to hnu po a police ne na a report mai lo chan chu zot le ngal patin Amita chuan chu clinic chuan police thleng po a in soma thuk tak an lo nei vek thu le anei tu te thleng po chuan mel shia thil te the tak tak an nei cheu tho chu a soi le a tin an contract siam te po chu dan phalna ang thlapa an ti thin thu le police te po ina an chui zui arin lo thu te soin ama Dr. Amita ngei po chuan lo report ta ang po ni sela engma chui zui na omsi lawin ama ngei po chu anna atanga ban ngal ani thei thu te chu a soi le ta a ma se chu tiang ani chung po chuan Carolina i chuan anu hna masis thon sakram to le ama chu aladam ngei ni ti tal te chu hria se adu thu a soi le a chumi hnuwa Amita po chuan a hlo om pha don hle thu le alo in ngei to that le tur tho chu a hril ve zui ta ani le chuan kar khat aliam le hnuwa chuan Amita chu ron let le in Carolina chung chang information a hriat the ang te chu ala khom ta beka chung thil a en fiana chuan Carolina i chu thi to ngin an lo zia ka ni ti chu awa mu chuak tatlat mai chu mai ba ka chu clinic atanga alanda na chuan Carolina i chu naw nei la ya thi anga zia lo ni in arwang po chu halral ani thole an halna pa po chu achung te ne na thon ani tho chu alo in ziak fel thlap alo ni a te chuan chung tho a hriat nuwa chuan ama ngei po chuan oi thelo hil zoka nima sila hete tang che hian hun kha le chen a bo chung zonga to ma ina an lo zon lo chan de chu hri chuak thar ve le in ano chuan awap te chu alo don ngei don awang te po chuan police sam te po in engma chhui zuina an kalpui don lo ti te po chu a hre thiam ve ta beka awm sia pera chuan ama chu ladam ve reng si in tharau angmaya ombe top ni per hian in sia a chutiang te ani tak noi wang chuan Amita puina chu dil in engi motal fin fiana neidan omle omlo chu azot le ta a chuta chuan thalak emo CCTV camera ina alo lak fu ang tal emo ade certificate lem an siam tal po chu nei thedan kong om sham se adu thule chung song song chu aladam nge ni ti fin fiana ta na adu thu te soin chulaya thil thleng song song te po chu mi pui ti hria ta pho chwa thei ani don bok wang ani bera ma se Amita ero chu a hlau thong ru in an thil ti tum po chu a riski viau ni ti po chu a hai lo chiang hle bok ani amai ro chu wane thlak tak mai in aron tlo le tum chuan Amita chuan USB drive chu lo keng tel hlovin chuta chuan file poimo then khati le thaliam ta a awm na room lama camera ina alo record sang sang te an clinic data a Carolina i chung chang an kol ho song song te le ade certificate lem an siam chok thleng chuan copy alo nei the ta hlo maya chu vele Carolina i chuan ati zel dan tur chu lo sot ngal patin Amita chuan Dubaya zinmi journalist pakhat thil chui chhualama mithiam tak mai mel hriat ani thule chu pa hna chuan an thil kol ho ang chu an thon photanga chumi hnuwa chuan fin fiana chiang jok an nei the nge abe sei thote asoya te chuan kar thum chu aliam ta dera ma se engma thil danglam thleng awm ri lo Carolina i po chuan anaw pai voi ruk na chu lo nei fel le der to in anaw nei po chu a har sa to mai ba ka thisen a hlo na se mema nima sila a chulam chu chena sa viau to ma se wane thlak takin ama iro chu adam chuak ve ta hlawa Dr. Hasana po chuan chumi chu anaw pai theina nu hnung ber ani to mai thei ti chu a hril boka nima sila
Carolina an indik na atanga alan na chuan risky taka naw ala pai thei mai tur thole an clinic lam thunei tu te po in avoi sari na naw pai tir le chu an rel thole ta ani nima sela chu tianga rorel sakle mek ani lai chuan rin lo lampang tak main clinic a chuan police te an ron lang hlul mai chumi jing chu Carolina tan po tuk dang ang thau ani a nima sela thok le khata auri te kongka inkik rewak wakte kal thom rina satak mai thleng chuan a heta a chuta aruma chuan uniform ha police officer pati le meche pakhasma taka inche te chu ron lu chuin meche chuan khovel pum hwa pa human right organization IOA local ani tho chu aron seya chu clinic a chuan dan phalawa mishing ru chunga diklo taka thil kalpui ani ti te pin fana thatak an nei to tho te chu aron seita a tin July mun chu olok taka entik ngal vek ni in dan phalo thil tam tak chu an mu chawk zeita ani ti chuan clinic so po chuan khar sak ngal ni in July muna tang ve dang song song de po chu chwa zalen ngal vek ani a ti lai me khian Carolina chuan oilo hial sok mai wata tanga lak chwa pat ani nuwa Dubai Hospital panpui ngal ni in kolna sang sang chu an no pe ngal mol mola anua chuan clinica Carolina ang din muna ombe thau chu mi som pakhat lai mai an lo om ti hriat ni in ram sang sang mi an ni ti thleng chuan hriat chhabel ani ta zela heta hian Philippines te Ukraine te Romania te le Ethiopia ramachang te puin poisa tam tham tak lo chok tora an lo thlem chwa te po chu an lo om ve no la chuta an chui zel na po chuan clinic chu mithil ti thei tak tak te ne na in somtlat thokho reng an ni ti thleng chuan mo chwa thar ani boka le chuan chung thil zong zong chu mi pui ti hria ta pho chwa vek ani hnuwa ngat phe chuan UAE a thunei tu te lam po chuan thiam tu soi tur po chu an hratami ulo Dr. Hassan Ali an na thok dang chen khati ba ka agency nei tu te song song chu man ngal vek an ni a nima sela Mr. Al Maktam ero so chin hriat lavin apo mak thong ti chuan hemi hnu loka hian Carolina po an ram lama chuan let le thei to in anu in ama a hmu rwal chuan alo thong im ema pachan po a fanu chu thi to a angai to ba ka awap nge po chu kum salama alo don to wang ani a chutianga anu ne na an han in mule thei ta chu an pahni ve ve tan po rin thiam har sa tak mai ani ome ani na taka chuan Carolina chu atak salama po achak tok to lo ti chu a hria theleya tin khang hun kumni chung zonga voisari lai mai naw alo pai to na chuan atak sa hrisel na thleng chuan a khoi pui nim manin an ramlama doctor po chuan a chhol lam a chiat na sa to ema wanga naw a pai thei don lo tho chu alo shil ta hial boka hei ba ka hian a ril lam thleng po chuan hong na sa tak nei phain ril lam doctor te po chu a pan reng angai sui ta bok ani ti chuan clinic lama an thu nei tu te trial po chu kalpui zel ni in UAE lampo in an thiam thona sa takin tar lang ma se ngai sak emo bo zui sak em po an ni lem lawa ator tu song song te ni na chuan zang na dom na pivek tora hria tir ni in clinica an bung ro ni song song deuh tho chu tiral deuh vek ani boka chuti lai mekin Carolina chanchin le athil ton song song de chu mi tam tak te chuan no hre chawin journalist te poin a chanchin be chan hian article te an zia ba ka lekha poimo tak tak nen lam chuan tho an lo chwa teu bok ani chu mai ba ka ama ngei po in interview na athil ton song song te chu sei chawk bekin mi poi te chu film khur pha le zol na na lo mang torin le ngai to cheng manglawa contract sign top chu an nun atan po apoi the sia te chu a soi mol mol maya chuti lai mek chuan ama lo pui tu ameta inta de lai mek po kha adna changa ban ngal alo ni reng maya ma se thudik apon chu awanga adna chan ta chu poiti na emo insiar na po chu ani lem lo ama an interview na po chuan chung thil song song a thleng ti hring chunga ngoi liam mai mai a thei ve lo thote a soi hial bok ani te chuan hun ingama chen aliam le hnuwa Carolina po organization pakhat mishing te manga sum do na ator tu te ho lo boy puina lama chuan in pilut ve in chuta chuan na satak mai hian mi chhe te chu film khur an ngai thole contract sign ngai chi ang shim shim de chu a hla om tu te a chwa pui te chiam maya ma se he de chung po hian mang thalo tak tak te la ne reng chinin
a hadam theinan therapy te po ala chhoda zel ani ato bera chuan Carolina chanchina kanjer chhotak chu mun then khata mi then khate tan chuan mishing te hi an mishing puiti anga en lawa manro angle ka en an lo ni zok thei ti hi a chiang hleya in poisa a in kan zalen le kan nu na te hi a hlu sok de ani ti minzir tir chiang hle bok ani ti chuan Carolina in nauti a hrin chhuatak pasari te po kha chung ko sang sanga an nun an mang chawve mek boka ma se an omna an hmingle a en kol tu thleng po chuan an chanchin sha zui thei ani to lo thung chu mai ba ka UAE dan hnuaya le an contract atang chuan chung anaw pai te tan chuan nu ni lovin an ma ni hring tu nu ve mai eng in som na ma nei lo an lo ni phata a ni ma sela heng song song te hi Carolina tan ero eng tiklai po a sha jeng to tur a thei ngel thei to ngai lo tur thil ani thung don ani